morning everyone. Pakhat chu min ti chak tu lalpa chuan engkim kati thei ani ti kan du tlang em vek ta ni ma se specially ke mana ke apply na karon share don chawa mi sha thiam no na kan nei do na fate mai mo pa soi sel mai ka tum lai ta hian ngoro min ti chak tu lalpa chuan ka soi sel lo thei ni ke ma zo hian ka sha thiam thei ani min ti chak tu lalpa chuan adin muna ka vain da lok theya chu wang chuan sha thiam na nun nen zo khong hai na ka lu thei ani engwang nge niang o tin ke chuan ka lo hne ve thin ani chu wang chuan kam khat pon enge chan tin hena in soi thol hena chan tin hena in soi thol chu a thalu tu ma se kha khan ke ma ani in hne thei lo nuna I min shwai ka ti ve tla ta chu wang chuan chan te a pon sei ngai sei lovin ma ni a in hne dan ma ni kan pai tam thei dan kha min ti chak tu lalpa chuan engkim ka ti thei ani ti na ti a bul kan chan that na tura khan ong mang tai la mo first step ani chu chuan next kha chu a zoi in pathian thu le thil tha zawk khan tong kam moi lo ko man chak lo to ka se min ti chak tu lalpa chuan engkim ka ti thei ani ka ti tong kam moi zawk kan thlang le a chuan ka thin se thut do na ka vin don che pa min ti chak tu lalpa chuan ka vin lo thei ani ka zai dam zawk thei ani he ai dam zawk hian ka chat wangin back to the bible kan ti hian kan ni tin nuna kan thian kom te a kai ma ani a kan chung ko kan na hmuna pianga back to the bible kan ti a kha ma ni ne nuna ni a a hun te ra thin ron ra tur kha a hun taka kan ra tir theina an chak kan ngai chu wangin min ti chak tu lalpa chuan engkim ka ti thei ni chu wangin mu chung de Karen kuran sai ni chu ke po ham ka thonge ma in kan sai le lo chung de kher ka ti chan ka ti kham ka tho chuan ti tural om ngal do na ka ril ro tholan lai ka ron sai zo zo lo chuan awi om ka tia chu wangin mai ka ron sai lo zeng kim hianin kan sai se la kan te ngot ma hian chan hi alo nei thina ni ti hi kan sha chiam em photangai ta ni chumi muthiam tur zawk chuan lalpa thalo thiang lim chuan lo chen chil reng zero se bye